Kristian vanram kawng zawh thu bung sawm pakuana tin dawrpui ata an chhuah hnu lawk chuan mi pakhat an hma lama kal an va um phak a, tin a hnenah chuan Ka pu, khawi lam rama mi nge i nih? Hemi kawngah hian eng chen nge i kal dawn? an ti a, an zawt a. Tin, ani chuan, Kam tha lo khua a lo chhuak a nih leh vanram zawng mi a ni tih a hrilh a, a hming erawh chu a hrilh lo. Kristiana chuan, Kam tha lo khua atangin maw i lo kal? Chutah chuan mi tha te an awm em? a ti a. Awm ve bawk e, mahni hmasiala chuan a ti a. Kristiana chuan, Ka pu, engtin nge ka ko ang che? a ti a. Mahni hmasiala chuan, I lakah mikhual ka ni a, nang pawh ka lakah mikhual bawk i ni a. Chuti chuan hemi kawnga kal tur i nih chuan inpawl dun ila ka lawm em em ang, i nih loh pawhin ka lung ni reng reng e, a ti a. Tin, Kristiana chuan, Kam tha lo khua chu miin a chanchin an sawi ka hria a, khaw ropui tak a ni thin ka hria e, a ti a. Mahni hmasiala chuan, Khaw ropui tak ni e, laichin hausa tak pawh chutah chuan ka nei asin, a ti a. Tunge ni chuta i laichin chu? Kristiana chuan a ti a. Mahni hmasiala chuan a khaw mihring zawng zawng an ni deuh thaw mai. Ka hnaih zual deuha te chu lal lam let a te, a khuain hming a put phahna kam tha lova te leh midang te an ni. Tin, lal engkima te pawh an ni bawk. Kan venga Pathian thu hriltu tlawn tawn a saw, ka nu nuta tak tak a ni bawk. Ka pu chu tuichawi mi mai mai a ni nain ama tih ang bawk. Ti chuan mi hausa leh mi tha tak ka lo chang ta a ni, a ti a. Kristiana chuan, Nupui i nei tawh em? a ti a. Ani chuan, Nei tawh e, ka nupui chu mi tha tak a ni nghe nghe sin. Hmeichhe tha tak Lalhmuchhuak i fanu a ni. Mi zahawm tak chhunga lo cheng chhang a ni a, lal leh miretheite pawl dan pawh thiam tak a ni. Kan sakhaw dan erawh chu mi ti kher kher te dan nen chuan a dang deuh hlek a ni. Chu pawh chu thil te tak te hmun hnih chauhin a hrang a ni. Thil harsa tak chu tuar hram hram kan tum ngai lo va, kan sakhua chu a lo ropui a, a lo nawm ve leh kan taima sauh sauh mai a, miin an fak phei chuan tualaia vah vah pui tak kan nuam thin a ni, a ti a. Chutichuan Kristiana chuan a thian beisei lam chu a han hnaih deuh va, He mi hi mahni hmasiala kam tha lo khua a mi kha a nih ka ring deuh i a, A lo nih mai zawngin thian tha lo tak nei kan lo ni mai ang, a ti a. Beiseia chuan, Zawt ta che, a hming a sawi zakin ka ring lo ve, a ti a. Chutichuan Kristiana chuan a va pan leh a, Ka pu, mi zawng zawng aia thil hrehawmin i tawng a, ka rin hi a dik emaw, i hming hi mahni hmasiala, kam tha lo khua a mi i ni maw? a ti a. Mahni hmasiala chuan, Chu zawng ka hming a ni lo, ka hming chhia a ni. Mi pawl miten mi kohna chauh a ni. Mi tha dangte pawhin an hmingchhia an pu ang bawkin kei pawhin ka pu ve reng mai a ni, a ti a. Kristiana chuan, Miin chutianga an kohna tur chein thil engmah i ti ngai lo maw? a ti a. Mahni hmasiala chuan, Ti ngai teh suh ei. Mi tam takin an tih ang apiang chu engpawh ni sela ka ti ve zel mai thin a. Chumi avang chuan a ni ber ang chu ka ti mai a ni. Chutianga ka tana sawtna ka hmuh dawn phawt chuan engah nge misualte chuan min dem thei ang? Ka tan chuan malsawmna a ni mai ang chu ka ti mai a ni, a ti a. Kristiana chuan, Chumi a chanchin ka hriata chu ni ngei chein ka ring asin le. Hemi hming hi pu awm reng pawh ni chein ka ring a ni, a ti a. Chutianga i rin tlat chuan le, i ring mai pawh a ni ang chu. Eng ka tih ang nge? Eng pawh ni sela, in thian leh in hnena kal ve zel a mi duh chuan thian atan tha tak ka nih hi in hre mai ang chu, a ti a. Kristiana chuan, Kan hnena i kal ve zawngin hrehawm tam tak i tuar tur a ni ang a, chu chu i peih ngutin ka ring lo ve. I sakhaw dan pawh a nawm leh a hrehawm hun pawhin zawm fan fan tur a ni. Miin an fak laia i zawm angin hrehawm lai pawhin i zawm bawk tur a ni ang, a ti a. Mahni hmasiala chuan, Ka rin dan thu-ah hian nangin thu i nei tur a ni lo ve, keimah thu thuin mi awmtir mai la, i hnenah chuan mi kaltir mai rawh, a ti a. Kristiana chuan, Ka sawi anga i awm dawn loh chuan pen khat pawh kan hnenah i kal thei tawh lo vang, a ti a. Engmah pawina a awm lo va, a sawt ve bawk si zawngin ka tih dan pangngai hi ka ban chuang tawp lo vang. In hnenah kal thei lo mah ila, mi rawn um phak hma ang bawkin miin min rawn um phak leh hma chu keimah pawhin ka kal leh mai ang. Chung chuan lawm takin mi rawn pawl leh mai ang asin, a ti a. Chutichuan ka mumangah chuan Kristiana leh Beiseia chuan mahni hmasiala chu an kalsan a, a hmaah chuan an kal zel a. Tin, a pakhat zawk chu a han lehhawi a, mahni hmasiala chu mi pathumin an rawn zui hian a hmu a. A hnen an lo thlen chuan chibai a lo buk a, anni pawh chuan an han buk ve a. Chung mite chu khawvel pawma te, sum ngaina a te, engkima kawma te an ni. Chung mite chu mahni hmasela te nen an naupan laiin awt khua a hlepna vengah lehkha an zir za avangin an inhria a ni. An zirtirtu chu thlem hmangah a ni a, uan dan te, mi bum dan te, infak dan te, dawt sawi dan te, Sakhaw dana mi tihder dan te a zirtir thin a ni. Chutichuan heng mi palite hian chutiang finna lam kawng chu an thiam em em mai a, an za hian chutiang zirtirtuah chuan an tlak theuh a ni. Tin, chutia ka sawi anga chibai an inbuk zawh chuan sum ngaihnaah chuan mahni hmasiala hnenah chuan, Kan hma a mi saw tute nge ni? a ti a. Kristiana leh Beiseia kha an lang thei a. Mahni hmasiala chuan, Ram hla taka mi an ni a, vanrama kal an tum a nih saw, a ti a. Engati nge min lo nghah loh le, kan inpawl ho tur. Chuta kal tur chu kan ni alawm, nang pawh i ni ve lawm ni, sumngaihna chuan a ti a. Mahni hmasiala chuan, Ni e, nimahsela, ka hmaa mite su zawng an inti bik em mai a, anmahni thu chauh an duh a, midang thu reng reng chu an duh lo. Mi tha eng ang pawh ni se, an thu anga an awm loh chuan an duh lo zel mai a ni, a ti a. Engkima kawma chuan, Chu zawng a tha nem, mi inti tha te chanchin pawh kan chhiar a, chutiang mite chuan anmahni chauh lo chu tumah tha an ti ngai lo fo reng a ni. A nih leh eng nge ni in inhranna chu a ti a, mahni hmasiala chuan englai pawhin kal zel tur a ni an ti tlat a, chu chu kei zawng ka rem tih zawng a ni ve lo. A nawm hun nghah ka duh zawk a ni. Thil engkim Pathian tan an ti zel a, kei zawngin inchhanhim nan ka ti a ni. Miten nasa takin do mah sela anmahni thu ang chauh zelin an ti a, Kei erawh chu ka sakhaw dan hi ka himna tur leh a hunin a zir ang zelin a ni zawk a, anni zawng an sakhua chu a hreawm lai pawhin an tan tlat a, kei zawng a nawm hun leh miten an duh a an fak hun chauhin ka tan duh a ni, a ti a. Khawvel pawma chuan, Thian tha, i tih ang chuan ti rawh khai, kei ka ngaih chuan mahni thu thua awm theihna lo chu mi a ang chauhah ka ngai a ni. Rul anga fingin i awm ang u. A hun lai taka thil tih hi a tha ber a ni. Khuai te pawh thlasik chhung zawngin an awm reng a, an bo vek a, a nawm leh an remchan hun ve leh an lo chhuak leh thin tih hria alawm. Pathianin a changin ruah a sur tir a, a changin ni a sat tir a. Chutianga a sur a sur chunga kal tur khawpa an at chuan keini chu khaw that hunah kan kal mai tur alawm. Kei ka sakhaw duh zawng ber chu Pathian malsawmna tha tak kan chunga a thlen theih hi a ni. Kan nun nana Pathianin thil tha tak min pek hi ama tana vawn reng tur a ni tih tuin nge sawi thei awm bik ang. Abrahama leh Solomona chu sakhaw danah an thukin an nasa hle a, tin, Job-a'n mi tha chuan vaivut anga tamin rangkachak an nei ang a ti a. Nimahsela, kan hmaa mite saw i sawi ang chu an nih chuan chutiang zawngin an awm lovang a ti a. Tin, engkima kawma chuan hemi thuah hian kan inthurual vek a ni awm e, chuvangin sawi tam a ngai vak awm love a ti a. Sumngaihnaah chuan ngai tawh love, engmah sawi a ngai tawh love. Tu pawh Pathian lehkhabu thu leh mi thusawi pawh ring lo chuan ama nawmna tur leh a himna tur pawh a hre love. Keini erawh chung ang te chu kan hre si a, a ti a. Tin mahni hmasial la chuan, Khaile, unaute u, vanram zawn tuma kal kan ni theuh awm a, thil tha lovah te kan intih that theih nan he thu hi ka han zawt teh ang che u. Mi tu pawhin Pathian thuhriltu emaw, sumdawng mi emaw, mi eng ang pawhin malsawmna tha zawk a hmuh theihna hria ang sela, nimahsela a langa Pathian thu awia tun hmaa a tih ngai loh tak thilah te a taihmak hle loh chuan hmu thei dawn si suh sela, chumi hmu tur chuan chutiang chuan lo awm ta sela mi tha tak a ni dawn lawm ni ang a ti a. Sum ngaihnaah chuan I thu zawh awmzia chu ka hre vek mai. Ka thian dangte hian rem. rem an tih chuan ka han chhang ang che. A hmasain Pathian thuhriltu thu kha ngaihtuah ila, mi pakhat Pathian thuhriltu rinawm tak ni sela, a hlawh chu tlem hle sela, tin, chu aia tam zawk a hmuh theihna chu hria ang sela, hmu thei dawnin in hre bawk si sela, chumi avang chuan taima tak leh thu fel lehzuala sawi thei turin zir sela, tin, mite duhzawnga awm turin a awm dan te ti danglam bawk sela, a awm lohna reng reng ka hre lo. Chumi a tih avang chuan mi rinawm a ni zawk ang chu. Hlawh tam lehzual hmuh a tum chu sual a ni hleinem, dan reng a ni. Pathianin a ruatsak a ni bawk si a, chuvangin ama rilrua a chhia leh tha hriatna chuan engmah ngaihtuah ngai hauh lovin a ti thei a ni. Chu lo rengah pawh chu mi hlawh tam hmuh a tumna chuan nasa takin inzirna a siam sak a, chu chuan a siam tha a, chu chuan Pathian duhzawng ang zelin a awmtir a ni. Tin, mite duhzawng awma awm a tumna pawh khan mahni insum thei mi tak a ni tia entir a, Pathian rawngbawltu tlak a ni tia entir a ni. Chuvangin chutiang thil tlem te thil lian taka chang tur chu sualah ngaih tur a ni lo. A lo taimak lehzual tak leh a thawh that lehzual tak avang chuan mi a hnathawh reng ti tura inzir leh thil tha ti tura koh anga ngaih zawk tur a ni ang chu. Tin, i thuzawh pahnihna sumdawng mi thu kha ngaihtuah leh ila, sumdawng mi chu mi rethei deuh ni sela, Pathian thu awiin emaw a dawr chu lo ti lian thei dawn sela, nupui hausa tak neiin emaw a dawr chu lo ti lian thei dawn ang sela, kei ka ngaih chuan chu chu a sualna reng awm ka ti lo, dan ang renga tihah ka ngai a ni. Pathian thu awih chu mi tha nihna a ni a, chutiangin mi tam tak an lo awm tawh reng. Nupui hausa tak neih pawh chu dan lo a ni bik hek lo. Chu lovah pawh mi tu pawh Pathian thu awih avanga chutiang hmuh chu a tha a ni, a ti a. Chumi mahni hmasiala thu zawh sum ngaihnain a chhahna chu tha an ti theuh va, an fak hle hlawm a. Tuma kalh theih pawh niin an ring lo va. Kristiana leh Beiseia chu zawh an duh tlang ta a, chutichuan an han au va, anni chuan an lo nghak a. A hmaa an intih lung nih tawh loh avangin mahni hmasiala chuan thu zawt lo sela, khawvel pawman zawt zawk sela an ti a. Tin, an han um phak chuan chibaite an han inbuk rih a. Chumi zawhah khawvel pawma chuan Kristiana te thian dun chu a zawt ta a. In chhan theih chuan chhang rawh u, a ti a. Kristiana chuan hetiang thu zawhna mai mai chu nausen pawhin sangkhat lai an chhang thei ang chu. Chudang ral mai uma Krista zui mah hi a tha lo a ni a, khawvel lawmna mai hmu tura zui chu a tha lo lehzual ang chu. Chutiang ngaihtuah mite chu Pathian thu hre lo mite, mi vervekte leh misualte chauh an ni. Pathian thu hre lo mi Hamora leh Sekema chuan Jakoba fanu leh a rante chu an duh em em mai a, nimahsela serhtan mi nih loh chuan an zingah tel theih a ni lo tih an hria a. Chutichuan a thiante hnenah, Anmahni ang bawkin kan zinga mipa zawng zawng hian serhtan ve ila, chutichuan an ran leh an thil dang zawng zawng pawh saw kan ta a ni thei dawn lawm ni? an ti a. An fanute leh an rante chauh chu an nei duh a, an zawn chu a ni a, an sakhaw dan chu mi tihderna mai a ni. Chung chanchin zawng zawng chu chhiar teh mah u. Farisai ver vek hote sakhaw dan pawh kha hetiang bawk hi a ni. Mi bum nan rei tak tak an tawngtai a, nimahsela hmeithai sum te pawh neihsak an tum si thin. Nimahsela Pathianin nasa takin a hrem ang. Juda suala pawh kha hetiang bawk hi a ni. Ip chhunga tangka awm chu a neih theih nan a awi ve a, nimahsela a borel a, boral fapa a nih tak kha. Tin, Simona dawithiam pawhin tangka a hmuh theihna turin Thlarau Thianghlim chu lei a tum a, nimahsela Petera sawi ang chu a chungah a lo thleng ta a. Keimah ngaihdan reng rengah pawh miin khawvel thil a hmuh duh avang maia Pathian thu an awih chuan an sakhua chu khawvel thil hmu tur bawkin an kalsan leh ngei ngei ang tih ka hria a ni. Juda Iskariota chuan khawvel thil hmu turin a awi a, khawvel thilah bawk a sakhua leh a zirtirtu chu a hralh a ni. In thu in zawh chhan tur in tih chu Pathian hre lo mi leh mi vervek leh misualte tih tur ang chauh a ni. In thil tih ang zelin thil in la hmu ang, a ti a. Chutichuan anmahni leh anmahni chu an in en a, Kristiana chu chhan ngaihna reng reng an hre ta lo va. Beiseia pawhin Kristiana chhanna chu tha a ti hle a, an zat chuan an ngawi thuap mai a. Mahni hmasiala leh a thiante chu Kristiana leh Beiseia chuan an kalsan theih nan an hnung lamah an tawi an tawi ta a. Kristiana chuan a thianpa hnenah, Heng mite hian mihring rorel mah tuar zo lovin Pathian rorelna chu engtia tuar nge maw an tum chu le? Mihring thusawi maiah pawh an dang reng a ni si a, Pathian thusawi chu engtia tih nge maw an tum aw? a ti a. Chutichuan Kristiana leh beisei chuan an kalsan ta a, hmun pakhat, hmun mawi deuh fe nuam an tih chu an va thleng a, nimahsela chumi hmun chu zim te a nih avangin an kal tlang thuai a, chumi hmun sir leh lampangah chuan tlang te tak te tangka hlepna tlang a awm a, chumi tlangah chuan tangka laih chhuahna hmun a awm a, chumi en tur chuan thenkhat te an kal thin a, tin thenkhat chu an kal hnai lutuk thin a, a ko tlang chu an rap bal a, an tla hlum thin. Thenkhat erawh chu thi lovin a sil chauhin an sil a, an dam chhungin engmah ti thei lovin an awm thin a ni. Kristian Vanram kawng zawh thu bung sawmhnihna Tin, ka mumangah chuan chumi tlang panga kawng sirah chuan mi pakhat chumi kawnga lo kal te lo ko tur chuan a ding a. Chumi chuan Kristiana te thian dun lo kal chu a han hmu a, E hetah hian lo kal teh u khai. Thil ka lo entir ang che u, a ti a. Kristiana chuan, Chutia han pen khawtlai phah hial tur chu thil eng nge awm le? a ti a. Lepduah chuan, Heta hi tangka laih chhuahna a awm a, thenkhat chuan an lai chhuak mek a ni. Nangni pawh in lo kal chuan hrehawm tlem te tuarin mi hausa tak in ni mai ang, a ti a. Tin, Beiseia chuan, Kal teh i va en teh reng ang, a ti a. Kristiana chuan, Kei zawng ka duh lo. Hemi hmun chanchin hi hmana ka hriat tawh a ni a, chutah chuan mi eng emaw zat lai an thi tawh a ni. Chu lo rengah pawh chu sum chu vanram zawng mite tih khawtlaina leh thlemna thang a ni, a ti a. Chutichuan Kristiana chuan, Chu hmun chu a hlauhawmin vanram zawnna a dal hle a ni lawm ni? a ti a. Hlep duha chuan, Fimkhur lo mite tan chuan hlauhawm mang lo ve, a ti a. Chumi a han sawi chu a zak deuh hle a. Kristiana chuan Beiseia hnenah chuan, Kal rawh, pen khat pawh peng lovin i kal zel ang, a ti a. Beiseia chuan, I thu chu ka awi e. Mahni hmasiala kha a lo kal ve a, keini min sawp anga an sawm ve chuan a en turin a kal ngei ang le, a ti a. Hlep duha chuan, A en talin rawn en teh reng ula mawle, a ti ṭal a. Kristiana chuan, Hlep duh, Lalpa kawng dik zawhtu apiang te hmelma zawng i nih ngei hi. Nangmah ngei pawh kawng ni lo taka i pen avanga thiam loh chang sa i ni a, keimahni lam thiam loh chang atan min duh a ni maw? Kan Lalpa hmaa ngampa taka ding ngam tur min han pen tir i tum mai. Mualphova min siam i tum a nih hi le, a ti a. Hlep duha chuan, Nangmahni pawl ho zinga tel ve bawk ka ni alawm mawle, lo awm rih hlek ula kan kal za dawn alawm a ti a. Christiana chuan, Tunge ni i hming, tuna ka han kohna chi kha a ni lawm ni? a ti a. Ani chuan, Ni e, ka hming chu hlep duah a ni, Abrahama fapa ka ni a ti a. Christiana chuan, Ka hria che, i pu pawh Gehazia a ni a, i pa chu Juda a ni. Anmahni chu i chhun a, mi bum dan sual i thiam hle mai a ni. I pa chu mi a mantir avangin a inawk hlum a, nang pawh hian chu aia lawmman tha vak chu i hmuh dawn awm loh hi. Lal hnena kan thlen hun chuan i thil tih lei awm dan hi kan hrilh ang, lo ngai reng mah rawh khai a ti a, tin an kal leh ta zel a. Chutih lai chuan mahni hmasial leh a thiante ho kha an lo thleng ve a, hlep duh a chuan a han ko ngei a, a vawikhat kohna ah chuan an kal ta nghal mai a. Chutah chuan an enna ah chuan an va tla hlum ta nge ni? A lai turin an chhuk ta nge ni? An zuk thi ta tih zawng ka hre lova. Nimahsela kawnga an lo chhuak leh reng reng chu ka hmu leh ta hauh lo. Chutichuan Kristian leh Beiseia chu an kal leh ta zel a. Chumi hmun phai zawl sir lampang an va thlen chuan lungphun hlui tak hi kawng bul lawkah chuan an va hmu a. Chumi lungphun chu hmeichhia lungphun a lo chang ta mai hi a an em avangin mak an ti a, a ngaihna an hre mang lo va. Chutichuan an en an en a, an thlek an thlek a, rei tak a ngaihna hre lovin an awm a. A tawpah chuan Beiseia chuan a chhip lam chu a han en a, chutah chuan lehkha zial a hmu ta a. Nimahsela lehkha a chhiar thiam si lo va, a thianpa chu a entir a. Tin, Kristiana chuan lehkha chu a han chhiar a, Lota nupui hre reng rawh u tihna a lo ni a. Chutichuan a thian beiseia chu a han hrilh a. Tin, an han ngaihtuah a, chu lungphun chu Lota nupui inhumhim tura Sodom khua ata an tlan chhuah laia a sum ui avanga a hawi kir a, chi hlawma a lo chang ta kha a ni tih an hre ta thuai a. Mak an ti hle mai a, Kristiana chuan, A, unaupa hei, Thil hmuh man hla tak a nih hi. Hlep duhan tangka hlepna tlang en tura min sawm hnu lawkin hei hi kan hmu hlauh a. I duh angin kha tlangah khan va kal ta ila chuan hemi ang bawk hian nakin hnua mi lo kal te en nawm siam ngawt kan ni ngei dawn tih ka hria a ni a ti a. Beiseia chuan ka lo va aa tak em, ka inchhir ngawt mai. Lota nupui anga ka lo awm loh chu mak ka ti zawk a, ani sualna leh ka sualna chu enge ni a danglamna? Ani chu a hawi kir a, kei erawh chu han en tura kal ka duh a ni. Khawngaihna chu chawimawiin awm rawh se. Tin, chutiang thil reng reng ka rilru a a lo awm min hriat chhuah tirin min ti zak rawh se, a ti a. Kristiana chuan, Hei, thil kan hmuh hi i ngaihtuah leh ang. Nakin hunah kan tan a la tha ang e. He hmeichhia hian Sodom khaw chhiatnaah chuan a boral loh avangin rorelna pakhat chu a chhuahsan fel thei a. Nimahsela, kan hriat ang hian thil dangin a tihchhiat a ni a, chi hlawmah a chang ta a nih hi, a ti a. Tin, Beiseia chuan, A ni, a dik ngawt mai. Ani hi kan fimkhurna tur leh thil min kawhhmuh diktu tur a nih hi. A sualna anga kan sual ve loh nan leh chutiang mi chu rorel sakin an awm ang tih min hriattirtu a ni. Chutiang bawkin Kora te, Dothana te, Abirama leh sipai 250 te chu an sual avangin an thi a, chu pawh chu min zirtirtu tur leh kan fimkhurna tur a ni. Amaherawh chu thil pakhat ka ngaihtuah deuh bik a ni. Engtin nge Hlepdua leh a thiante ho chu hemi hmeichhia a sum duh avanga a hawi kir a, chikhawna lo chang ta hmu reng si a, saw laia ro kha an zawn theih mak ka ti ngawt mai, a ti a. Kristiana chuan mak tih tur a ni reng a ni. Hei hian an rilru chu a ti khauh em em tih a entir a ni. Mi hetiang hi tehkhin tur pawh ka hre mang lo ve. Mi roreltu hmuh lai reng pawha englo ru leh mi, awkhlum an hmuh lai reng pawha mi that duh mai mi an ni ber awm e. Sodom mite chu an chunga a ngilneih zia Pathianin nasa takin a entir a, chuti chung pawhin a mithmuhah ngei chuan an sual em em thin. An sual tak meuh a ni. Chung hma chuan Sodom khua chu Eden huan anga mawi leh tha a ni a. An ti thin ur a, anmahni hrem nan van atangin mei a zuk tir a. Tin, chung chu hre reng chunga la sim duh lo fo te chu an chunga hremna thleng tur chu a nasa lehzual ang a ti a. Beiseia chuan, A ni, i sawi dik ngawt mai. Nimahsela, nang leh keimah tak tak hi chutiang mi kan lo ni lo hlauh chu a va lawmawm tak em. Pathian hnenah lawmthu sawi leh amah ṭih leh Lota nupui hriat reng tur a ni tih hi hei hian min zirtir a ni, a ti a. Tichuan an kal zel a, lui pakhat Davidan Pathian lui a tih chu an va thleng a, Johana erawh chuan chumi lui chu nunna lui a ti a ni. Chu chu lui nuam tak a ni a, chu lui kam hrut chuan an kawng chu a awm a. Chutichuan Kristiana leh a thian chu lawm takin an kal a, chumi lui tui te chu an in a, chu chuan a ti harh sawng sawngin a ti chak a. Tin, chumi lui kamah chuan thei kung tinreng a awm a, chung thei hnah te chu an na tinreng ti dam turin an ei a. Tin, chu lui kam lehlam lehlamah chuan hlobet hmun nuam tak a awm a, pangpar mawi tak tak te a awm a. Chung chu kumkhuain chuai chuang lovin an vul reng a, hlobet te pawh an hring dep reng mai a. Chumi hmunah chuan thlamuang taka an mut theih avangin Kristiana te thian dun chu an han mu rih a. Tin, an han harh chuan thei te chu an han lo va, an han ei leh a, tui te pawh chu an han in leh a, tin, an mu leh ta a. Chutiang chuan rei fe an chawl a, tin, hla an sa a. A luang cham del e nunna tui, mi chau chhawl hal te tan parmawi rimtui a lo leng vel, keini min tih lawm nan, tiin. Tin, chuta tang chuan chhuah an tum ta a, theirah te chu an ei a, tui chu an in bawk a, tin an kal chhuak leh ta a. Khawngaih takin min lo like sak la, tin min lo subscribe chhunzawm sak zel bawk la, chumai bakah min lo share sak phei chuanin ka lawm hle ang. Kan inhmu leh hma zawng mang tha, muttui vek ule. Bye bye.